hole chi bai ule hi Prestige induction cookware set ani le a in hmu thei ang hian hetlai hianin hei hi 24 cm ani a an millimeter thickness a hi 3 mm thickness ani a ti chuan a hnuai hi induction le gas compatible ani a hei hi frying pan ani a 1.6 liter ani a adon thei hi chu 24 cm diameter khani ati chuan tlai hianin wok om le ta hei pawh hi a hma mi ang tho khanin 3 mm ani a heta hianin in hmu thei ang hian hei induction compatible le gas ani a chhuatna kha ti chuanin a lit a hi a quality tha em mai bawk ani ti chuanin hei pawh hi 3 mm thickness ani thowa hei hi 2.6 liter adong a ti chuan tlai hianin tawa aum le ta tawa tlai hianin in hmu thei chuan hei hi ani le a hei khatiang tho khanin 3 mm thickness tho ani heng ho hian quality tha ti chuan hei tlai hianin in hmu thei chuan khoi ang nge hei hi kut pakhat chuan hau tak ve deuh hlek hei hi tia pawh daw a pawh chhuat hei emaw awlsam taka luh le chhuat thei mai ang chi kha an ni a ti chuan hei hi a handle hi rubberized coated ani a feel hi nuam em em mai ni ti chuanin tlai hi hei in hmu thei chuanin hei hi a chhunga hi non stick anodized coating ani bawk ani